Sibay ule Saptheihnah le Alu Kanpawlh dona tel hi chu kan chawhmeh kan tur milin kan telang purun sen le purun var ka chaw pola ai eng ka tel ngala purun te hi ka chuang min ngal lawang alu lian lutuk lawin ka chana purun te hi ka chuan min lo na chan chu alu min meu hi chuan a ut man thina chi ka tela mi hi alai hol vela ka da uluk takin kan vilanga alu kan kang min deuh photang Saptheihnah kan tel ma in ahu hi ti hian thir bela ka fartir zela kan soito thin angin hei hianin na ut tur te hi avenga achin kan mang waranga chin nem na na chuan chawhme po min ma a gas te heklawa in muthia manga purun te po min tha a aron hui chuak vek to a alu hi hetia kan min top po hian a tuyania alu hi a min le min lo ka en chinang a min thokhat to a Saptheihnah ano chin kala a ka thiana ka silfaya ka tela huldewin ka dalawa asil na tu hi enge moza ta omvea mei hi alai hol aya niam de uleka ka da kan duang tak minin kan kangang alu ne na kan pol hi atui re ulutuka akhalutuk tur te hi anepa chumai ba ka amui hiang boxia Saptheihnah hi amin har lawa achang lutuk te ni lo chuan tui ka leya Saptheihnah hian tuya pai tam lawa atul dana zrin kan leileang masala lampang engma ka tel lawa ai eng ti lo chu adu ta na tel thei thawa kakang rodona akoi deuh te poina kan theya chutianga kan kang du te ni chuan alu hi athen kan rot somanga tui kan leang alu po min tha Saptheihnah po min atui reu lutuk lo siam ve ro ka channel min clear saka wangin kalome